Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai levek ule tunchum video at chuan American movie zirtir nei chale munom tak where hope grows ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang Kelvin Campbell hi baseball player hlotling tak chini in chan engimo awangin achol san to thunga na nei lo ni mekin anun chu amang ho so hle bokani Achante pani Milton le Franklin tenen chuan bara in mukhom fovin hemizan po hian an chian hovin Kelvin a birthday chuan lom vela rui taka ho Kelvin at chu afanu Katie chuan ron kolin karon ho madon iti emokatia ti in alung oilo viau mai heiwang hian abial pa kol ta chu chwa pui pha in apa kho sajia zet chuan ati beidong to tak zet bokani Achan chu baseball star changin NGAWLVEI atla thladora pa fa chia om ani boxi wangin apa zurui reng mai chu Katie po hian akham ve to tak zetani atuk lam thleng po chuan an pa fa in kar chu ala chalei theilo NGAWLVEI ani tak nu hian Kelvin chuan afanutan hian huna nei ngai mia to lova athu sei angin om ngai mang to lo boka achian te kianga hun tam zok amang to mia wani Katie in na tho tur zong ve tura ati na te chu Kelvin chuan ngai theilovin control atum ni in ashatlat mei bokani heiwang hian Katie chuan apa bul a yin abial pa bula hun tam zok man adu pha apa phei chuan kol ta chu du pui vak lo ma se apoi sadu big liam lovani Kelvin chuan supermarket a in chung khor mamo le hin a bazara zu po le le zal to chu dora thok down syndrome na ve produce nen chuan in mel shat pha in produce hi chu Kelvin a opposite chia mi ziani in ahlimin aphu thei maya Kelvin anglo takin anun man mek dana chuan alung oi mel hlia bukani produce chuan andora lenglu te shim chu kwa vek chinin customer emi po chu chata kalo dong songin a mel mu anuam tak zetani Hedora hian Katie bialpa kolta po khathok ve in Kelvin an producer kwa adu chu makati mel le bukani heti la hian Kelvin le afanu te in car po la fulei theilovin Katie in movie and puitura asomate chu Kelvin chuan narin Franklin le Milton denen in mukan ngaya ati le tlat maya chu chuan Katie po atilung nur ngei mai Kelvin at chu supermarket at chuan teilut le in angai te bukin produce chuan alo chhon chale pekle produce chuan a mele chezia vel an chuan har satna engemo ama chhon me kani ti shethiamin lim mel pu in engkima bulchan chinla achan chu thinlung lim tak ne hi kan tak satana damdoi chaberania sin atia Kelvin chuan fingfel ati thua fakzavin chu vele produce chuan athil zor ho label code zong te chu asiat vek thu soin Kelvin at sudu saktakin akwale nap to lenglut zong akwa 5 vek mai chu manager Dexter po in akhak pha tangi ani Kelvin at chian pa Franklin a hi musician thiam takne ma se atho na bar chu alun lo lulai e mawangin hlo bak tip don tur om ngai lova heiwang hian munti fai na te chu athok vele lop chin in lo aman pek tur po nei dorovin no chwa ala tok zuya heiwang hian Milton a puina chu ngenin poisa puk adila Milton la chuan in tipolai takin room ruak kan nga thobalom ti in an ina omri tur chuan asom taringot mai ni Milton anupui Susan chuan a room tur te chu lo boy pui ngal sok ma se Milton thutluk na hi a fu vak don lo a ang hle a chan chu ani telin Franklin chuan Susan ni chu anai so hle a an fa te mit po akham chan do hle ani apa awanga abial nuwa intulut na sa Katie po chu abial pa kol chuan adu lo thlenga nor lo yin mutpui te chu atum vela Katie chuan du lo ma se swal lui tho atum mel ma se chu ti lai tak chuan Kelvin at chu aron lu thu ta wangin kol ta chu tukvela tangin azuang chuak man dai ani athil ton zo chi awang chuan Katie chuan nema fui sau tu pa mamo hle ma se ani la chu arui le luk to si ani atuka chuan Kelvin at chu produce thona supermarket at chuan thil lei ton lovin produce ti pui tura kalin anena chuan engtin nge hetiang tak hian inuna ilung oya ilim thei big le
ifelin smart may boxia ti na zot phong mai Kelvin chuan ka smart big lavania oti in employee ruma best employee of the month antar chhuat chin na board te chu entirin hey best employee te chu kolta dialom best employee ni turin ka smartin ka thok chato big leinem atia Kelvin chuan chu poni se nang angin tu man in thil zor zongjong label ko te hi an shevek ve omlo mai a lati shamin nun hi affair lo chin ngut mai tero kan thil du tak nei hi tu tan po hian alo har safik ani hi ati zui nu anu a produce chuan Kelvin chu baseball thiam takani ti te chu lo sheve thlapin a khel dan te chu zirtir alangyat tlat zuya chuwang chuan anin zirtir le ri vel produce chuan koltan zuwa chik rutu tu lai chu a mu fo awangin kol chuan vozuin manager nena isoi vai chuan ka soi sanek ang che ati chhur mai Lelama produce le Kelvin te po chu income ngei chhoto le in produce bula om nuam ti de utlat Kelvin chuan baseball kheldan te chu ache pakai changa zirtir velin an hlim dun chin le ani anin zirtir na munat chuan ama chetu baseball club Louisville Betsa an assistant manager Steve chuan ronbia in antima manager hun ruak no khaturin aron soma baseball achot san na chuarei ve to dewa wangin Kelvin eroin a o mai ngambik lo Steve chuan interview chu nei ve shim turati in hire ini lo pei chuan hlo chhado na nia o ati vela chu chuan na nei lo le poisa ma mo tak Kelvin a beng verta zarin angai dan masa chu so sonin interview ma chon ve shim chu atum le ta ani athil ton lom om tak chan chin chu achian te pahni po chu phur takin ashil ve swama anila chuan athil soilam reng chungai saklovin beer in khilai ti le sham dan chu andap char thung si ani keiti le kol te jan chuak dun chuan producer chu mu in kol chuan engkho soi set lovin asutlu ringot mai achan po produce chuan azuruk chungchang chu an manager Dexter nena alo shilwang le ana achanga ban ani pha wangani khoi zui tuma a in san pheklain ke ti chuan adang lambik wanga shathiam tura lo ngenin a in sum ve the ta shamani chumi nu chuan produce chuan Kelvin chu an in kota lo ngakin reilo te nuwa chuan Kelvin po rui zetin aron ho a amutat swat to ema wangin naktuka kanin kom chun zom don nia atidai bokani produce po thoi taka ho zui ve ma yen a bible ken ni om tak chu ala theng hil zui atuk lama chuan a bible theng hil lak le tum produce churon kal le in keiti tan pangpar aron ken sak boka Kelvin hena chuan biak ina akal don thu soin arwala kalve turin asom bokani Kelvin la chuan Milton nen golf kan khel don sia ati de utlat produce chuan ril runei ranin biak in thlengtal thla turin angel le shama biak in kotan thleng ta motia in khom tur bok chuan asom le chat mase Kelvin eroin akoto pa chan akho ve chung mai boxi ani chuti chung po in produce chuan Kelvin chu interview ane na tur pualin ala tong trai sak shamani Milton le Kelvin te po in golf chu khel dun ta in Milton chuan producer kianga hun ahman tam tak dan ti chu fiam thuti ti dewa soi chuakin producer chungchang chu musit le deu so ti sha tak main a soi zui vela chu chuan Kelvin a thina khei ta jak mai le heiwang hian an chian dun in car po chu trang chho ta le in Milton phei chuan baseball team atanga no chu ani dan te chu soi kai chovin Kelvin a thin rim chuan a nek zui ta chor mai le producer in khom bang chuan leilon hnuaya Kelvin a car chu mu in apan hnaya Kelvin a la chu alo rui le pek to hle alo lon sang ngang bok a chian chaber ne na tumlo dewa anin car cheta chuan atina tak zetani ti alang reng bokani produce po in zu i rui hi chuan kangai na lo che ati thlot mai Kelvin a zu rui la chu dak charin anoi rem le a chuti chunga interview ma chonte chu tumin akar cha bi ala thlau zui produce chuan rang taka lo chhar khal ngalin ala a akal zui wang mai rui chungin Kelvin chuan motor khal lo sham se adu ve ani heiwang hian lir thei nei ta lo Kelvin chuan interview nei na hun tor chu kenga ta thlengin atla ema wang chuan tu ma an lo om to lo zui poeti na chu zuwa bok thlen le in arui le tanwang maya
Ruah sur hnuaia stadium chunga te chuan lutin baseball avok ngek ringot mai ni. Heiwang hian police te chuan a fanu Katie chu kol topin apa chu lam turin an shila. Chu chuan Katie po atit hin rim le pek ngei mai. Atluk lu na tur le a in nga na tur apa zokin ati zak fo mai chu hotak zetin a ang du tho ang reng le bokani. Kelvin har po chu a in thiam bik lo hle. A fanu hne na chuan ngai dam dilin a thil ti sual chu in pom vek ma se. Katie ero ama chuan beidong to in biak po abe chong zo to lovani. Produce po in kongka bulat chuan akar cha bi chulo da fil thlapin chu vele produce muturin Kelvin an chu supermarket a chuan akal le ngala. Kelvin po in zurui chunga interview ama chon lo na le zana aton tamai mai lo na na kar cha bi alak sakawang chuan lom thu shilin produce chu akwa zui vong ani. NGAWLVEI reng ningve tak zeto Kelvin chuan NGAWLVEI ngei du a kal khoma in mu khom chin ho in to khom na support group te chu zombe ro in chuta chuan supermarket a mu to emi po khalo om ve in ani po chu NGAWLVEI alo ni ve reng ti na ani. Zu ngei du kal khom ho bula a om lai chuan Kelvin po in ngei mai chu thil har sa vak ni donin na shelo. Mase ina a ho che ero in angai tu angot ani lo zia chu she chau tulin azu phum bo do te chu phor le mai tumin achiri lo chau chu ani bere. Mase chu ti lai chon a fanu Katie room eng tang chu mu in Katie wang tal po a kaltlang pui chu tum le ta zokin zu te chu atike vek mai. Atu ka chang chuan mithar ang hlak ni to in a hoi film chakur kur to viau mai ni. Zan khat chu supermarket parking lota an lain Katie le abial pa kol te chu in hialin alandana chuan khang hun chung zonga koltan Katie I angai zon chan chu mutpui du wang chau ni in a mutpui thei tak silawa chuan alaka engma be se nei to lovin anin kar po chu enga ama ati to wak lem lo ni in alang. Kol chuan kara changa a chhuah tir zui makawangin Katie chuan apa chu kolin lam turin ati taringut ani. Chuti mek lai chuan hnom nok pain produce chu aron chuak ve lol maya. Avo em wangin Katie chu a jacket ti hak tirin Katie ati dana wanga in thiam le lo. Kol ta po chu ron kir vele in Katie lam turin apa po aron thleng ve chia bok. Kelvin chuan kol ta chu kal ngal turati in Katie po in a chen zui ve bokani. Producer chunga chuan Kelvin te pa fa po lom ne in Katie chuan engtin nge kan ru let veng che ati a. Producer la chuan engdang ma phut ei lovin an pa fa a biak ina anin khom ve song chu an laka changa adu chu ani mai ni. Kelvin ril runuam thailo po in Milton at sumu in ngai dam adila. In ngai dam tonin chian cha chu an nile tamai. Masi Kelvin ero in zu in chu atum to lo bur thungani. Nikhat chu Kelvin le supermarket manager Dexter te chu in tong fu lovin best employee of the month po ani turani ti shat nu in Kelvin chuan producer chu thang ve tura ngin sakin ka mu dan chuan ani hi athok rimin a ha the ema he title hi aphu ve to lovem ni ati a. Mase Dexter ero in Down syndrome ani wanga special treatment pe a du sak bik tura chuan in ngai de utlatin a thang le pek ta chuang lova. Chu chuan ani ve ngei to in be se producer po ati NGAWLVEI roi ni. Kelvin chuan aril ru she om ti zia om sak dan chungai to in afanu nen amusement park a te chuan an shwai ta vela thim thleng raka omin hun nuam le hlim om tak an mangtlang ani. Kelvin le Milton te po in mu in Milton po in a chian pa zu ngei tum a support zia lantirnan a zunau te chu a pai bo ve wang mai ni. Produce chuan emi po chu a kautel ve wangin aron thleng zui ve a. Milton te chung kwa po friendly na hovin anon thleng ve chia. Mase Milton chuan anupui le a chian pa an ina om mek friendly nente in dut ngek lai chu mu in a thinarim ngei mai. Tu ma shat lovin chulai mun chu a chhuah san ngal mak bok. Katie le produce te chuan taser tek khel donin kol te chian ho po an lo om ve reng chuni in. Kol ta mel mu Katie chuan kal le dei mai chu adua. Produce chuan ka veng him don se alom ti in a chong thlamuan ve ran thunga. In veng him don thei ta kang mo clear zelang.
atir lama chuan Katie le producer chuan games chu nuam ti takin an khela an hlimpui dun viau mase kol chuan Katie chu bitum zui chatin ati hlau thabar na sangei maile produce chuan chantum ve nge ma se achian te chuan an lo dan tlata wangin nunglama changa helin fire extinguisher in kol ta chu achu popa ni khoshelwa omzuin Katie mangang chu pona tlan chuakin apa aw ngal ruai Kelvin la chuan thil thlendan engma sheu lovin producer chu awa haw ngal ton to maya producer runa po akal son ngal nal Katie in thil omzia asoi nuwa ero producer chunga achong kam hana wang chuan Kelvin chu a in thiam lo tlai khonu le veu mai kol chuan alua hliam te naw anei ve awangin police ho chuan producer chu thozo fia ve andu tlat mai sia heiwang hian Kelvin te pa fa chuan zongzui chiamin kholai chon fangkwala anla mu mai hau lo le ngal achian pa Milton chuan Kelvin churon kolin anubuili an chian pa Franklin te omdon lai aphok dan bel te chu rilruna takin aron shil ve a chu vele rilruna awanga zuwa chuan zurui chunga motor khal mek Milton chuan tu emo supalin car a her koina chuan ala accidental pha zui ami sut pala chu tu dang ni lovin producer ala ni zui Kelvin te pa fa po in damdo in churang taka thleng ngalin emi chuan producer chanchin dik tak te chu shilin anu in a boral san to a ama chen hetiang hian a khosa a ain en kol ve sham shamani ati a Kelvin te pa fa po in makan ti hle chumi nu chuan Kelvin chuan a chian chaber ber te pani damdo in khuma na taka mumek te chu mu in athiam lo na om hau lova a hau chiam awang te khan producer chu ngai dam ti adila ani chuan Bible lam de yin Katie chuan kara tangin azula a chuti mek line Kelvin chuan Milton na din hun chat lo zia chu anupui Suzanne ne na chuan shilve in ani po apasal laka a khosak dana wang chuan a in thiam lo to hle bukani Kelvin chuan producer chu Bible pe in ani la chuan kata tur ani hleinem ti in Milton chuan amamo ania asia thosoya chumi nu chuan zaiturin in zaina room lama laklu ngal ani bukani Kelvin chuan Milton ma a Bible chu le kangin ani chuan kanau pan lain kanuin min chhiar sakbe china sin ti bak soizui vak tur lo shelo hle in chung vel bak chu anin nim nai ngai ta vak lo ang hle Kelvin chuan Suzanne chu kaulutin apasal kalmai theidin huna ding mek chu Bible chhiar sakturin ati a chumi nu chuan ani po chu in zaina room lama norlo ani zui ve ta ani achian te pani chu thile dam kara om mekin in zai pui an ma chon ve ve awang chuan Kelvin po aril ro ha in a thla phang tak zeta afanu Katie po chuan a thei to pa hnem ve in ani ngei po in Milton le produce che andam le theinan pathian awa a hne na a chongchai ve thu te chu soyin aril ro ha ve thowani ma se van duai thak tak mayin anzinga pakhat zok chu a van duai zoka changta in chan thei ani ta hau lo maile dan pa nga ya William ngal ni in choi om tu po anga hle pastor chuan thlamwana thu cha soyin Kelvin te pa fa po in an thla liam ve ani a ho konga Kelvin chuan engi mongai to chuak thutin baseball team manager tura Steve som na kha bo zui tlai khonu vele atumta ani chu vele avane siamin adil na chu pomsak ni hlawin Louisville Vets team manager thar chu anita ani baseball khovela akile na chuan a fans ru kolte po tilom le in mi puilom a lo ngal tak zet bokani athu soina chuan a first pitch chu a chian chaber boral to Milton atana a hlan tur thu soyin bad boy of the month producer chu bolain pektir zuya alandana chuan producer zok hi avanele dam chuak zok khani in Kelvin atan chian cha alani reng don ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sela video to thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule